tuna kan omna mun hi Rawpui Hnahthial District ani ya tuna hianin an khotlang hruaitute komna kan nei dona ama sain kapula hianin hei pu RC a oma ama hi komna kan nenga helai village level task force a hianin ani na te ama sain kan zo tange village task force hian treasurer lin ka oma sarkar atanga lekha kan hmuah kha chun treasurer post kha om che lo nangina maro chu kan hmalak na tur hi alian do na kan hriat avangin committee treasurer kan han in thlanga ke hi treasurer la ruat ka ni a chu ka ni na chu ni a ani chuanin hemi lockdown chungin hemi Rawpui a hianin task force malak na lian tham deuh emaw ate ber ranga lian ber thlengin min thil thei thil thei nia hei sarkar Mizoram sarkar le district level atanga information kan don angin Rawpui khotlanga village level task force committee chu VC te kai hruaina in din nan ni ta a sarkarina agai taron siam ang thlap khan kan inform a VCP chairman na hnuaia secretary VC secretary OMA president vice chu tiang chuan member somni pakhat committee member kanin ruata chungte chuan rual lungrual takin atran tir phat atanga voin ni thleng hian tiang hian ma kan han la chowa chuan kan hmalang na tlang puya chuan ama saberin he case ina zoram aron den atang phat khan Rawpui kho chuak mun rang omte aron ho lo thei lo an ni a an ron ho a helaya kan thei angin quarantine te kan lo ti ve a mi engemaw zat thuoi takin quarantine ni som pali chung te kha kan lo in khar khip ve a tin chumi baka chuan kholaya pon chuak turte duty in hei helai mun hi information office a kan hmanga tlema a boruak khir zual lai phei chuan hruite kan lo pot ve a kho chunga lir thei vei vak tur le mi leng chuak tur te chu tiang chuan kan lo in dang ve a tin helai hi information center ani angin helai tang hian kong eng kim kha kan puanga mi puite hriat tur le ti lo tur kan puanga chu mi puite point kan thuan zom thakop maya chuan kan hmalak le na chuan hetiang anga lockdown ani chuan eile bara mi kan har sadon mi an boi don ti a sarkarin a hria a ke ni VLTF pon kan hria a chumi a kan lo in ven na tan chuan ti in bu fai atan tir pata khan kan han lei khom ve a kan muang ang bu fai hi bek som ni kan han lei ve a chuan chumi ba ka chuan chome kan har sadon ti kan hriat avangin a district lama kan hruaituten zik hlum lak tura ome tin min ron soi mu a chuti rual chuan a lak tur kha du ang kan mu che lo wangin ser chip bung tlang lama leilet nei te zik hlum kan valata zik hlum hi quintal som panga helaya task force ten in ven na tan kan la ve a chuan helaya tual chunga mi harsa mangang chuan cham turte zawng kualin bialte in siamin kan lu chua veka chu tiang chuan mi harsa mangang te kan tran puya bu fai hi tum din huna hian chung ko somsari te nena bu fai hi kan peto a chuan chome hi Rawpui khua in tina zik hlum kha ke ji thum vel thewin kan sema chumi baka chuan a har sa zual te hena chi se ti mayang chi te sa bon dal alu tel kha tiang ang kha chung ko som thum pathum kan lei sak boka chuan dam lo te kan nei awangin an buai hle maya dam lo hi poisa fain kan boka chu tiang chuan malak na kha mi te tran puin turin VLTF te kan ke kan pe na tin chu ba ka chuan hei kan khotlanga hetia lockdown ani chuan tui sem hian om zia nei lo chuan kanin ti buang ti kan lo wangin watsan te ku ta tangin
VLTF ten tui sempo kan la a tui line pa ngai sem le tui pump solai kongkama son electric pump kan ne so line ni akalani wangin tui sem na kan thoka a line na chiat pon VLTF ten kan siam maya chu tiang chuan in tina hela information atangin kan awa bial thente te in tui kan in do chok tira chu tiang chuan bu fai semani emo thil dang sarkar atanga sem tu reng local kha VLTF ten uluk takin metar khat dana mi pui mi ring local khom te kan rema chu tiang chuan uluk takin helai hian VLTF ten ma kan lo la ve a tin chumi ba ka chuan khotanga har san na to anom mem ti te kan thli thlai renga har sat na te po a thlenga nakina kan la soi tura ngai la chung ang zawng chu eng kim VC amalina din thei to lo OMA a din thei to lo wa NGO a om to lo wa VLTF hian eng kim hi a thing tlanga thil thleng zawng hi kan ma vek ringot mai ni kan ani chuanin hemi lockdown chungin chuan cham ti te mo chiat tok thina thleng te au mem ropui kho chunga hian ome nia hemi lockdown chung hian har satna alian tham lutuk chu kan ti thei lowanga a kan khotlang toratan te chuan alian ani maya hemi thi hi voi khat kan nei ve a pitlang chhoni boral hlau maya a khotlang pon poi kan ti em maya hei thingtlang ke ni ropui kho te chu in chung kwal vek kan nia thil ti hrom em mai ni chu ti lai chuan ani hi boral ta sia lo thei lovin lockdown in kai hruaina sarkari na siamang te khan kan han ti ve a khwar chung te po an za oma an khongai thla ka kenin lo thei lovin mi akal khom tur zat te bithlia kan han siama a har sa em maya hi keni khoding huna chuan har satna pakhat na chuan nita sela pani na chuan lockdown tran tir lai dewa thiron thleng khan kan khotlang min ron noi ve a heta hian OMA saphet quarter conference lunglei kan don na tur pandal fi la kan sak pandal lian tak mai chu min chem thluk sak rup maya a chunga hian mi mal bike da ten lo oma hang te kha chim nana chuan hemi zan tho pandal chim zan tho hian mi mal chung ko lo lai in pakhat in chunga hoka chumi ba ka chuan in salai te hian tual puk in sak chung an ria na tur tual puk an sak kha pahnih lai a cheboka chung thlia wanga pandal chia tele in chia tele tual puk chia te chu village task force ten thei angin ma kan han lak puya seng hoi ngai le in thom that ngai te po kan han thom that saka district lama kan ho tu te ne na te po kan han thlena anni po in tan puina om theyang tu te po tu na hian mingai tu sak nin kan thria a si polin te po hi mi mal ta te pukin an in chung te kan han khu hulani a eng te po ya malama mu thei te po kan han in be se ya chumi ba ka chuan khotlang hrimhrimah hi chuan chiat na han ti a thil lian tham thlenga om lo wa power supply le tui line han chelek lek hi om thina chung chu kan buaina ani maya power supply om lo chuan tui kan pam thei lova tin tui line na chiat chuan sem tur om lo maya atiang te han chia kha VLTF te hian helai duty te hian kan thok chuaka kan siam thazela chu tiang chuan mi puitan thei top kan phak ang tokin kan chu ve ni ani chuan hemi lockdown chunga nangma mi mal veizong emo soidu zong deuh te inem hemi lockdown chungchanga hian thillomom tak har satna kara hian kan tonga tran puina hi thingtlang khuwa chuan keini anga tran puina mutha hi an om lo mai om mange te kan tiama ro chu lockdown ania kan chuak zau thei lova kan hre toy poni mai theya poisa hi pakhat ma kan khon lova
VC le UMA ten bul kan han tran nu khan NGO rang te ko ran te mi mal ten tran puina an ron chung lut ruya kami mang khan mi te tran puina tur te po kan han mul ve thei ani a kan lawm em maya tran puina min petu zawng te chunga lawm thu kan soi dua chuan hei kan bial tu MLA Dr. Vanlalmawia tran puya hian a bial te min ngai sak hle in kan thria a hei voinia hian kan soi mai hau lo tur chu a hri pui len a hlau om serious lai tak khan bial chunga an mang anga nge ti in min ron to kuala poisa fai engemaw zat le heng kan mamo tur sanitizer mask te le glove te min ron pe a tin poisa fai in min ron tran puya tin chu min hnuah chuan eile bara kan har sathlawin bu fai le alu dal te min ron pele zel te kan lawm em a lawm thu kan han soi dua tin district lama kan hruaituten a hmuna min ron tloa kan har satna te kan mamo te min ron pe boka kan DC te chunga po kan lawm em a lawm thu khotlangai o in kan han soi du boka chuan helai tual chunga mi ten duty te thu an oi em maya lawm thu kan soi duty te engma kan ni lo za tlak le an chunga thil than ti thei kan nei lova maro chu kan na tho kan malak na te min thlop tha a kan lawm em a lawm thu kan soi boka tin hei ko ran te kan in khom thei lova hemia hian ni VLTF chuan helai atang hian chung in khom hun te hun ran ruatin ma kan la ve a ni chin kan malak na khan han soi tel om tak po ni a helai kha kan han zep le zau du a tin helai Rawpui khuwa min bial tu pastor te le CO te UPC Salvation Baptist le Press pastor te thu cha helai information atang hian khotlang ho Pathian turin kan soi tira khanga kan sawm na min ti hlo tin sak tu zawng te chunga kan pastor te kan CO te chunga po khan lawm thu kan soi boka chuan helai tul chung hrim hi chuan tu ma han ti mo lutuk le thu oi lo hin omin ka hrelowa maro chu tlemin a case hi Mizorama hetianga a hlau om lutuk lo kan thian hnuah ero hi chuan tlem chuan a VLTF ang pon malak na te po a sak dewa mi pui te po kan ral muang dewa tlem chuan in control te po a har sa dewa ni hi a kan ti dewa chu an sei du te na chu